Lights, camera, action. He thil ka zia lai kha chuan kum som chu thil thleng thei lawang yala ka ngaya ase alo ni mi alo chu ni hi nun hi thil ti hlo ten tum na lis mei mo ilo te ve thini mo thileng kim kan ruam han lok veka khuanu ero chuan ruam han dang alo nei thung si adigalom lem chan thiam angalar ni te chu idu ve ngei thina lom isuang to na te hi atakan changbe don lowi mo ilo ti ve thina suang to na angin engma athleng le ta si lawa ma se kan dadam ram chu ni hi chu po chu thil pakhat athlingin ka sia lom mok reu le tak lo chang chu kala nei fo mai tuna adang lam na ero chu lo na are ma chu ka ngak to ngai lo so ani ifiam phuni lo mo heti chen chau hi mo zwala min ka hre lo na po lo rei ta van nge phung em chan te no ban lai ka start thei deuh kha ni hi soi chua ve ngai chat sa zwala tuna hian khoi ange man lei om ta kang le ni tin kanin be thin kha nia tuna chuan khoi khuang nge om tak po ka the to lo chan te anui lai kha kamitla la cham reng thin anui rik dan tak kero ka chiang talo hriat reng na mai chau anita ardia kum khwa thian kan ni reng kha ka bai sei thin no pan lai chuan kum khwa ti thuman lo soi mai kha awan lo ul sam te lul em hring nu na hian mi then khat chuan niak nu chia ain ku jung chal nu ma an lo nu chia zo ani hi i murang kherlo thaya ma se an lo mreng thin i tong kam chua ka te thil ngai na zong a te ini na te hey chu ni lo anh tin nghe ya thil hi ka lo theng min thak thei le
mangai na hi kum khua dei tu re mo kalo ti thina ani na taka chuan kum khua hi kan lo chuang to dan ne dang lam dai mai ma se alu tak zet thawane khovel kalpung hi ivan lo man lo tak kem tero du tu sam tam tak chu kan lo ngai mai ma se du tu sam tam tak tero thleng ding vek tur ani leine hi chu kapa ni ring mai a kapai dam mo kavan ngai tak che doktor kutsia kang main ikut ziak te hi ala cherang ani hi kangai khop mai che kanu chuan a thei top ala chua renga kapa pon a chua ve nge karing kangai thin le mai kan no pan deu lai kha chuan kanu le pa te khan cha nai kim an nei vek tura kangai thina ma se an ni po khan hring nun kalphung an lo zir ve mek chau ani ti tuna chuan ka to an thon tu soi tlem te te kha với nị các ngày thác non lệ na hun te kha lâu này lâu ila thatur ma se zir tir na then kha te ro nang ma an bet tlat thin an zir tir tu che anom to lo nu apo lâu mấy à nãy lâu lút tục lim na gì hi ivan lo sẽ thiam lo tak ke mo lim na hi a cham len ngai lo a chang in menon lo ve chau zo dit taka soi chuan chu a to click zo tum chu katum ve nge yalom kala tum rengzel rei tak chung chu mi hlot ling kani nuwa chau chana zong kanai kaloring thina thileng kim ka riat hiam vek nuwa ma se halo ni ber lo he notebook hi thil ti fia tu ani kalo bai sei thina mi hlot ling kani ve ta ti fia na te mi enge mu tak kani ve ta ti fia na te ma se aphek te hi aruak loi si sing nun la akal ngai na kalmop mopa kan ruam han long na ang nilawin
ma se kan hun mandana te kan mishing tona te kan hun thanaya te hei hi ka chana chu ani ka chuang tak zet che du tu sam ro pui tak tak te inei awang te atakram ka thlen tiang nge do na ni ti ilorin thin wang te mep nei lova bul i tan thrim hrim wang te kan kong zo tur chu kan ngai do na ni ti rit lat awang te in heng zong zong hi shelo ka rom han vek an ni lo tum lok le tum bik nei ati an ni hek lo chuti chung chuan ka thil hria teng le ka ngai lut per an ni loi si eng lo ania ki po min chon ba nge ka bai se kan ton din man hi imuni chuan ilom nge karing tuna ka thlen chin hi imu ani chuan ilom nge karing tuna kani na hi imu ani chuan min chuan nge karing le khabu chu aruak po ani mei theye ma se sing nero aruak velo